ole hlidu te chibai ve kule moi kan soi ho tur chu thil poimo de umbai pani ani dona aizol khopuya kan chin than kan chin dok lak to thil thalo zet mai kan soi dona chumi ma chun chin dok lak thazet mai kan nei boka chung te chu he tinga tu na thalaka kan huang chi te kan in line thap ang chi te trul mi alo hon kan me ri ngai ve mi alo na te tin midang ngai chang chunga kan tla thin na te ania chung chu kan fak om na le kan chin dok lak thazet mai ni ma se kan tan fak na hi thlem tu soi sel na hi kan ma son na an tiang deuh khan voin chuan kan chin dok lak thalo zet mai pani kan soi dora amma sa zoka kan soi du chu a big takin two wheeler ania two wheeler lawa po ani thawa mani side nek na chang reng reng shelo hi kan pung ta hle mai hemi hi a hring chuak tu a chan ni bera ka ngai pakhat chu driving license diklawa nei an pung talu tu khenin ka shia driving license test mi alo le abu mvx po chiar mi alo in driving license tu na hian an nei deuh pap pap maya chumi chung chang chu chiang zokin video in kalaron si manga han thil ti dan ten kalpui dan te kan laron ti do na ni hemi chung chang bi ki chu video han la ka han ti ka cha khop maya kholaya video han la ka han ti kwal ka cha khop maya kan hria thiam vek karinga kongpuya kan tlana aizola hian two wheeler te hian big takin two wheeler hi soima sa taila dinglama lir thei khal tu te chuan veilam an nek ngei tur ni veiram nek theyang berin an tlana nga an dinglam chu an ma ni tlan pel du tu te emo an ma ni tok zonga ron tlan te tan azau thei ang berin an kian tur ni ti in mvx chuan aziaka ma se tu na hi chuan kanai zol khopui hian en kwal ta ila a big takin one way ate one way lo apo ni thawang chu two wheeler hi tlan pelan har thin khop mai rong side ka tlan pel fo chang hi tam khop mai nang ni ponin mu fo karinga tuna kan tlan da dang phung four wheeler sira in ze ang hetiga kan in ze tura thala ka alan dan phung ang hi ngaya kan nei lu tuk to nge niang he hi chan ni doni ong free em maya po hian dinglam kan on tlat mai ni road divider vel ang bora hen kan tlan ngat zel mai ni hon peila in siam rem tum chuang mi alo mi mel run mai te nam thina rong sai ta mi tlan pel ka she nu tuk na lama hen ke phe chu hon han me zeu mai te hi ka chiang thina in siam rem ani siam rem thiam tat thin lo ani a boi thla khop mai he hi thil thalo takania rong overtake te thil lo omani sia le malo man mo zok tan khan le peran boi thlak thina tin two wheeler kan soya two wheeler mai ani lawa lir thei khala hian tun na ya hian hei an pung chho ta viau mai mani side nek mi lawa tlan pel har zet mai tlan pel hlei thei lo ong free lu to ka po tlan ni la mezoram kong chu kan ri thewa akwala akoya du in tlan pel top hi a fal de ulo chuan anga mom lo ni chutianga chuan hon han pek po mi kian du mi alo mai mani sai ta tlan mok si lo kong lai tak me tlan par mai hi kan tam ta em maya hei hi azia lo khop maya the rules of road regulation ina asoi hi kan himna tur le kan thatna tur kan zom tlan tur thil zom mai thei zom har em lo ania kanin ngai chan ton theina tura he dan hian siam ani chuwang chuan he thila hi chuan kanin en uluk dewa kan zom thata abu la chiar ngai lo te pon kanin chiar zaw thata kanin en that a tha khop mai lo ti vel mai te se mizo aizo la kan tlan ta na lom ti te hi tam tak chuan ma thea kan nei ngota ma chuana kan an nei ngota ma se hetiang thil entinan dinglam mi nek ngara hang chu two wheeler tan thin dana lo mi te kong free la ya ti chuan i tiang chuan i lo tlana kong free la ya tak mai khan two wheeler ni khala veilam nek mi alawin tunanga anin line thin angat four wheeler sira tlan angina sir ngara i khal dan dik lo awang khan tu te emonen lo va in tipal ta wala lo chasual pal ta wala in tliam emo engemo palom ta se thil danga poni thonia mvx chungchanga bi khian aizola chuan chuti khati me hetiang kong che pa chuna ti thei tak lo ti ching te tam tak tong kam ka tha thira ma se kan soi thin fowang khan thil in ti palemo eche chuala thil a thlen reng in thurem nga yom reng in danang bokin kanen le thin dan kan thir le thin ani chuwang chuan in ti pal na te in ti nat na te accident te a thlen lo nan
a thlen ma nge hian in siam thata kan in zir hi pawimawh khawp mai a chan chu dan kan hmang le tho tho dan hmang hian kan khal le tho tho kan him na tur ni thil zom har ni lawa thil ti har po ni lo hriat har po ni lo ol te te ni awangin kan zom tlan theuh hi tha khawp mai tin kan soi le du bok chu tun lai chon driving license nei direct ka nei kan ti khai test mi lawa engma zir lawa nei ho hi engi polite lo le tlan dan dik lo aron tlan na sat apun na sat chan henin ka hria ni Ei, so basta Fuko sirkase. Ai jol basani. Oh. Ang chuang khat lek asira nuwa bet bele. A driver pa patum lai ni hu. Driver patum. Traffic police in how lo me. Handyman tu lai in chu. Video ni lo me. Video ni. Handyman tu lai in chu ni hu. Terus. Ka zo la han post la. Traffic police mo chuan an mar don lo. he video hi tun hnai mi ni lo nia ni kum dai to mai ni kuma po fur tran tir vel bor mi kha ni tawang chuta ka dan dai to chu nia ka post chuak du lem lawa ma se tuna ka thil soi tur soi nan hian a thadona akan ron tar lang ani e ole kan chin dok lak thalo zet mai apani na tura kan soi du chu kan ngai samani ni mai mai ro se abik takin duty te an ven lo na hmuna phei chuan kan ngai sam em em ani heta entinan tunram hlun kong kan lo tilang ta traffic police duty ngai lo na le an duty na thin chu kan hreveka an duty lo na china hi chuan a hnok nuai zel mai ni midang tan kong tibuain lir thei ka da em midang har sanna ka cmm tingai tuami lawa da hi a chan ve vel kan ni 50-50 ani chu midangai chang mi lawa lir thei da ching pak ching hi a chan ve vel kan ni nga midangai chang ran chunga che hi a chan ve vel kan ni bokin ka hria duty nam lo na chuan min mu lo na china chuan du dan zongin kan da mai ni enge he mv ki a om chan ti kan soi chuan rules of road regulation te engwanga siam ngen ni ti chuan traffic police te hlo man dal siam an ni reng reng lawa mi pui te kan him zong nan te kan thatla na tur zo ka siam an ni ti kan hria chian thara poimo khop mai tin chu tiang bok chuan tuna bus kan huang chi te po kha to takin an chuanga hlawom khopin an chuang ani pakhat khat la zeu ta se amo phur tu tur chu a driver te bok ani ma se khami bi ga chuan a driver khan awo mu kher lo te poni mai the ma se a nunga chuang te kha chuan an hriang phal lo ani ti chi lo ani tian she ve rengang ma se kan ti lui tho ani duty ten min hmuwa min man don lo ani ti kan hriat chuan kan ti lui du tlat mai zela kan poisa lem lawa chu tiang bokin helmet khum lo chung changa te pon yang chu chumi a hlom ni na ka soi na chan ber chu ve na kan om lo chuan aman tu turte anom lo chuan dan kan that na tur khoya po man tur ani lain enga tan ma kan ti lo he hi apoi khopin ka ria mun tam taka accident thlen pha fo na chante in ti palte in sual boy tele lir thei awanga che sual na tam tak thleng hi he tiang wanga a thleng hi ani deuh fur zel mai boka chuwangin apoi mo bera chon ke mani kan rin omangai ni midang te kan ngai changa ke mani chau hi khowela kan cheng lawa ke mani chau hi road tax pe tu kan ni lawa ke mani chau hi lir thei khal tu kan ni lo ke mani ni lo midang tam takanoi tel sing tel kha kongpui mang ve tu dang hi an omani ti sheila ke ni din awanga midang ina an tor do rai chuan arem chang dang a hladeu po zongila ke in kan kal mai turani chutiang bokin kan him lo na tur thil danina phal lo thil chu man kan ni don lo chuan ti lui lo mai la boi thak le deuh mai chu dan bo chia ti hriat reng reng te dan keng ko tu ten an han ti dona no parking aten han da dan keng ko tu ten manan tuma dan keng ko tu jen vau let kha zel mai mizoram hai chuan ama khop maya ram dang len kan in te khin lo thei thin si lawa ram dang a chuan teng kha chu thleng zen bik lo ania hatiang konga kher chuan chuwangin kan christian ate sa ko thabik ni kan in ngai na te hi hetianga tak khian kan lan chhuatira kan man chhuah hun tur ani
a to bera kan share ta na poimo em ka soi fo thin ka soi non le du chu dan te hi kan him na tur kan thatla na tura siam ani duty en lo om lo ni pon midang te ta na har san na siam lo turin danina min phut ang nge hian lir thei khal thini la kan lir thei te en kolila kan da dan chung changa te po ti chuan mizoram nuam jok aizol nuam jok mi pui tha jok citizen tha jok kan lo ni thei don ani fundamental rights hi kan hre em ema kan ti kan dikna chan vo hi kan hre em ema and fundamental duties dan zom that kan ti nge tur kan duty ve khole tui kan ni na nga kan duty ve chu kan haidar lui le fo thin chu wagin in ngai to non deu tengu kan ti du ve ni chu